น่าจะการันสวยลันตองคานsharing หุ่นกันลงมังอ่ะวันนี้กัน sharing นะหุ่นรถมังตัวที่ดับตัวเราจามเลยนี่อันนี้ตัวน่ะเราซ้อมังโอเลกันทุกปีมินซิร์ที่ตัวคานtestimony อังเดียวทิลตันsharing อังเดียวรอนที่รอที่อ่ะไม่รอจูกับทิลกับ testimony กับ share ตัวอาจารย์จงนั้น Bible จางเต็มกันที่ละก็ไงพอรินทอนขัดบุ้งสอบปันนี้จางสรีเลจางสอบปะขัดที่กันเชียร์แล้วก็ไงสดลานตัวรินมิตินเนน่ะทะเลาอินฟิอาติลนะสู้อโลเทงเทวะดีเละจางส่วนประคัตแห่งซงฮีทาราวประคัตนะโถเวกอันนี้อดูอังตักินมิตินเฮนะทิลเปกจะช่างอเปอันนี้ดีค่ะทาราวทิลเปกฮีมิตินินตัวนักจางกันเชียรังคานอิสวาคริสตาริงตูเปียงทัดเตส่วนกันในเทวะกันดงเทวะมาเซจูอโกชันอิสวาคริสตาสดลันอโลติสดนัตัวเล็ติจักนัตัวนี้ดินอเปตูปะเทียนเฮียนกันเฟลวังเตกันผูวังเตนิลวินอคงไอนาวังินอัตรุลอติยังอินมิตินเนน่ะอเปเมนีติฮีอเจียงดินสุวังจวนทิลเปกิกันดงเทวะสุดเกยมานีตานมันตัวนิลวินอโกชันอิสวาคริสตาติกันอินปุยตันนัตัวเล็กันอินติจักลานนัตัวกันสดลานนัตัวรินปะเทียนินจูลอติยังอินมินเปเชวนีติฮีสวยดูจวนจุดจวนกับเตสเซมดีก็เราสวยดูจูคุมสังเนียจังคันเดลีเตจวนกันเชฟกันนูปะเฮียนปุยง่ายเตนุนตะหลเตเลบวยเตปุยตัวเฮียนกันชุ่มกว่าเลกันนุนฮีปะเทียนเฮนะกันลานะจงแต่งเลยจวนกันฟาเตนละเตมาอีมินมังไอตูเตกันเชียนชาเตเลกันนูเลฟาเตนกันทิลติคาริสกี้มินติปุยชีนั่นนี่เกมานี่ปนมาเซปะเทียนทุโอยวางกันนุนะตัวเรากันยินขันนี่วางินมิตั้มตะกินมินมังไอตูเตนมินแอดไวส์อังอินเฮตยังส่วนอินฟาเตนละเตเสียอัชฮลวังมินติตูเตปกันเวทีอัมเวกามาเซปะเทียนินติตูระมินตีนี่ติกันเชียตะวังอินกันเตียจุมีวังจวนกันทิลตนเตเลกันทิลติเตกันดูป้ากัน experience มันเห็นมี testimony ก็เช่นชินตัวมิสวาลเดวเตนุนตะหลเตบวยปุยตูจวนนุนตะหลบกอันมานี่ตนอัง experience อังตงชินเตยอังไงมินุนตลวงตลำเดวจวนอันเชที่ยามไงเราอันตินสวยฮิก็เช่นชินนี่มาเซปะเทียนินมินโกนัตเตมินติร์นัตเตค่ะกันนูปะกัน experience ไงเมียเราเวกเตนนี่ปะเทียนคงไอ้นาจาระกันนูปะเฮียนโนปังเตเปียงทาร์กันนี่นุนนะทิลตนวักเละกันหันมินิสเตอร์เตนเฮนัตตนอังตงเราเละเชที่ยามพะเมียเรากันนี่มาเซปะเทียนินะติตูระมินติกันนี่วังคันมาโจกินมิเลวถั่วเมียมาโจกินติดานตูร์ถ้าเราเที่ยงหิมโจคันกันตนอังเล็กกัน experience นี่เรามาเซมินเราจิรตีร์เมียมินเราไก่ช่วยเมียกันชุ่มกว่าเล็กกันฟาเตปอมินเราเวียนหิบสักไม่ที่ฮีกันนู่นกันตัวนี้มาเซตัวน่ะจวน2020อะไรนี่จวนขมีขับประเทศนี้ขาซีซันขาหุ่นขากันนู่นน่ะเราตบตัวที่เรื่องเราง่ายเราว่าประเทศนี้ตัวน่ะจวนซีซันชนะมินเราช่วยเลยตัวจูซีซันชนะจวนมินเราช่วยนะจวนตัวน่ะเฮียนข้างเตียงข้าเราโตเวกตัวกันตีลุยโป้ง่ายตัวเราว่าปะเทียนินทุกตัวเรามินตีหุ่นกันตีข้าเรากันตีไม่จวนปะเทียนินตัวน่ะจวนหุ่นรองบอลน่ะตัวทาร์หุ่นทาร์เละมีช่างเละทิลทาร์มีเราบัวใส่เละไม่จู่ทุกนะจู่นับถ้าเราทิลเปกฮีปะเทียนมินเปกันนี่อาเซียดันตัวเตสเตอมาตรงใจเตมินคอนฟาร์มมาเสปะเทียนติตัวเรามินตีรินตะกันตีเฮียนปะเทียนเฮียนมินเราถั่วไม่หุ่นที่มาอินมินช่วยนะอังเปียงเชียดเทียมาติตัวเรามินตีที่เราตอกไม่ทุกนะตีที่เวนักการสวยดัวส่วนหุ่นกัลตักหุ่นเรย์ตัวตักจังเฮียนก็จงใจจงจ้างเฮียนจิรตัวที่กังก็ที่มาก็จงใจนุนฮีก็ดูขบเราชีนะไบเบิลจังหุ่นเดียมีกันตีหลังเละลกดัว
FSC bung chang som pariat Zongte fo ula Pathian chu in mamo apiangin piang dil ula Thlarau shwai ang zelin eng huna po Zongte ro in Zongte na chuan mithiang lim zong tan bang lovin dil ro ti le Thessaloniki thon khat na poilo kan char me ye lom fo ula bang lovin Zongte ula engkima lom Thuzir tel zelin ti heng Bible chang ka ngai to te hian ka Zongte ka prayer life a hian ka indu khoblo em arei takhi ka struggle engtinnge prayer warrior Zongte khol hi kani theng ke ma ka Zongte nun hi ka ti ho sakang ti hi katum china ma se I tun kumti ra tang lockdown na tang hian kan namdang Inkhawm na han prayer warrior an oma chu zinga Friday zinga te Thursday zana te an Zongte china ke ma hen ka Zongte nun ti chak ka du em hi he po he an mani hi join ni la he tia bang lawa Zongte te mithiang lim tan te kan ram tan te kan ko shan tan te le kan khwa Mizoram te Delhi tan na Zongte khol le hen impact ka du ta chu ta chuan ke pe ve a ke ma an ina har sataka minute som panga te som ti ka Zongte kha ol sam takin rei hun rei tak hi ka lo Zongte ve thei to a chu kha ashan pa in alo mei lawa ma se ke ma khan effort ka pe ve a Bible Pathian thu tang bang lawa Zongte ta engkima Zongte le dil ni ka du na kha Pathian ni hne na ka dila chuti chuan Zongte min kai shwai tu tur min pui tu le ka Zongte pui tur thian tha min pe chumi a chuan in Zongte nun kha ka lo na sa takin ka ni thei pha ngai lo le ka lo ton pha ngai lo kha ka lo tong phata chu Thlarau Thilpek kha ka du na kha Pathian ne sha ka dila chu wang chuan Pathian in rem mi lo rat sakani chuan a to bera tan chuan rombung som pani hi karon share le lok dua khongai namin pek ang zelin thil thon pek sang kan dong chawani thusil lam ani chuan kan rin ang zelin shil ila rongbol lam ani chuan thanem ngai takin bol ila zirtir lam ani chuan zirtir ila mi thlapwan tur ani chuan thei top chho ila petu chuan phal takin pe sela rorel tu chuan taima takin rel sela pui ngai pui tu chuan hlim takin pui ro se ti hi Pathianin kan rongbol na turte langsar te mi hmuwa mi ma ding ni lo mai la mi pui tu kan niem mi encourage tu kan niem ti te Pathian he na handi le Pathian thu train kan ti the chho oma thu oin kan ma ti chho hi Pathian ti tu chho ti turin Pathian min ti chak re ro se kalome hallelujah amen aro puye alom hle mai doctor rozami hei kan shefeka an nu pa tramkai zia te an Rawngbawlna ro pui zia te hei tilai mi Inkhawm te hi an thatna tem tu te de ufek kan ni garinga then khat pe chon lo en call chhuwa to te po hei kan zinga kan noka an chungcham sei tur tam tak hre nei hi kan ni dua in garing an Rawngbawlna te aro puya kalzel turin kan du sak ema thi thlenga lali suata narin zel turin Pathian in mal som sel choro se tuna chuanin kan han soita angkhan voinia kan Beihrual Zirlai kan thupui min kai hruai tu tur kan lo som don to anga anin soi ho na hun te po kharon kai hruai ngal mai se kan han ti dewa tin nakina alo soi tui lu tu kanga alo thei gil to takin YouTube lama lo thir tu te tan khan soi ho na khachu kan ron live to don lo ni ti kha min lo hria sakula engemo har san na te om deu thina thu soi turan in ko chua khan alo boi thana chaw deu te om thina kan hun mang tuina huna ron man zo hian in YouTube lampang khachu kan ron ti top to mai don ani ti kha min lo hria sakula min lo hria thiam don dia Reverend Lalhmingchhuanga Zongte lo somang ole in zain kan lalpa Isu Krista mingin sibai kabu sewa ei hun har sakara Delhi Mizo Inkhawm ten Beihrual program kanan mangle thei hi kumdang ai hian a hlule zualin ka hria a alom ka ti tak zet ani ni zana Reverend Varo sangan lok takin min ho min man pui to a ei voina hian kan han ti ho le theya alom tak zet ani sharing kan han ngai thla a kha zong kha kan program po ni se
atok kan lok to le in ka ria ke chu ka lo du tok ka lo lok em to maya lom om tak zit ani maro chu nia soi tu ra ruat te kan lo ni lak lo ve wangin ngemo chu kan han ti soi ka han tum vele thu wanga kan chang ngai thak to kha ni china kan Inkhawm hruai tuin a chiar kha kan chiar chhun zom vele nga tu na an sharing soi tuin a ron chiar a ron soi tho kha chiar le ang rombung som pani chang thuma tanga chang riat thleng khan ilo chiarang Pathian in mi pek khongai na awang hian in zinga tuma in ngai lut tok aliama in ngai lu lovin Pathian in mi tin ne na rin na tok apek ang zelin fel taka ngai tua zok turin ka ti theu a cheu taksa pum khata peng tam tak kan ne ya peng zong zong thil ti ero chu a in ang lova chu tiang bokin ke ni tam tak ni ma ila Krista chuan taksa pum khat kan ni a amal malin in peng ton theu kan ni khongai na min pek ang zia zelin thil thon pek sang sang kan nei theva thusil turani chuan kan rin tok ang zelin I hrilang u rongbol turani chuan rongi bol tlatang u zirtir tu point zirtir tlat ro se zil tu point zil tlat ro se thil pe tu chuan ui lovin pe ro se rural tu in taimat takin rel ro se mi khongai tu in lo takin khongai ro se Pathian in thuthiang hlim kan chiar kan zatan mal som ro se Pathian ma kunin iloin koltir liang lalpa kan Pathian bin mangai tu Tawngtain na chang thin tu Pathian in izia tun maya po atakin kan han mule a I Thlarau thiang hlim min chen puina lalpa min hu tir wangin lon thu kan hrila che voina hian I thu kan zir ho tur te hi mi hring thu ani lawai Thlarau thiang hlim na tho I Thlarau thiang hlim thil pek te kan zir ho don ani a kan hriat thiam le kan thu nei na pia lam dai thilani wangin lalpa nangma zokin min zir tirla I thu te nangin min hriu fiang che kan lalpa Isu Krista mengin kan dila che amen a screen share ang khanin slide ron pek kan tumanga chu an en ho pa zelanga itsuan ole kakain lo mu thei karinga Delhi Mizo Inkhawm Beihrual sang ni somni kan thupui kha kumin kan Beihrual shrim thupui hi Rawngbawlna ani ti kha shereng taila thupui then sang kan zirpoin a Rawngbawlna ti la ya kha akhai khom tu ani ti kha thengil lo taila voina kan zir tur bik achu Thlarau Thilpek Hriat dan chu po Rawngbawlna Atan ti zel kha kan rilruwa chiang sela Thlarau Thilpek kan zir tur voina hriat dan kan zir tur hi don shrim emo nei shrim emo ani lo lenga mo zong taka soi phechanin hanin show off deuh na nemo ngemo khatiang lam khan ni lova Rawngbawlna Atan zel kan ngai tu kha poimo ani chu tin kan ngai tu ma sak leta na ka du chu kan zir ho tur hi Thlarau lam thil ania thil hetia mita mu thei kuta khoi thei anga chiang long le engemo tak kha ani thei lova kan lo be sei dan voina po pastor Lalhmingchhuangan Thlarau Thilpek Hriat dan min zir tir don ti atanga kan lo expectation akha eng ang chia nge niang ti kha ka hrethiam lova khatianga engemo chiang lutuk le formula anga han ti de wanga adar kar chan ve vele mo han tong traya nang chu Thilpek don chu ni hanin ti ang chiang bal ang kha kan expect chuanin khatiang kha ani tak theilo ti kha hretai la hei kan blood group te kan han te sa kan thisen an han la a laboratory an han te sa engemo chin nuwa result lo chuaka I blood group chu A positive ani B ani AB ani O positive ani an han tia result siang tak alo chuak mai ang kha
khát tiếng ang te long khát chú ani thầy lâu thì khát chiang phốt tài là tin hey mi hiền anh lâu buổi bui nó sang rèn khopa nang ni bui nên lâu thì phố mấy thầy à a tool te po hiomani tool sang an siama spiritual gifts test thì hi a oma online thì mấy thầy te po tam mấy chú tiếng à cho nên zo na sang khan han siama kan chan da na zir khan atopa kan a result aron chuak ta a nang chu thilpek don chu chung ni ti ang result khalo chuak thina anuam ang reng phiana ti ve chi tak te po ne ge po ka ti ve chin thina a then te phei chu an ni mel ang reng te po hi om ve ngei maya amaro chu heng te po hi mishing ina asiam chop tools khania chu wangin nghe ni rin na nga vek na tur chi ani lovani ti hriat tur ani scholar pakhat he tiang lam soi tu zir chiang tu pakhatina a soi dana phei chuanin ka ti china atelom thei to pa honest thei to pa chiang sincere khan ka han zona kha ka han changa a to pa ka result lo chua ka Thlarau Thilpek zong hi ka lo dong de vek hi lo nia ka oi lo lutu ka ti kha asoya chu ani ve theya chu wang chuanin thil kha tianga mathematics anga cho chua chiang long thei kha ani tak lo ni ti kha chiang ma sai la thome ole Thlarau Thilpek hrim a don hriat dan kan don theu hriat dan kan zukal main abul vel han sam en masak khangai thina thingkan ki don poina bul sam masak te ngai ve thini mo kan thupuya khanin Rawngbawlna Atan ti kha ani tlata wangin Rawngbawlna chu enge ni ti kha kan chian masak anga chu ta tang chuan Thlarau Thilpek kan be sei dan le kan lo thlir dan po kha adang theya ti chuanin Rawngbawlna chu enge ni ti hi en thuakila chan na pani karon propose du a pakhata chuanin channa pakhatna chuanin thuthung thar Rawngbawlna model kha en lop taila keruk ma antia hi puan chuana chanchin thatlang au puina angchi thuril te khatiang khani a Pahnihna chuanin koinonia khalo kalta a chanchin than va puang chuaga isua ke bula mi ten ron hruai khoma chu mi te chu isua Krista ke bula Thlarau thiang lim hovin in Paul ho na alo ongta fellowship kan ti kha chu ring tu te in Paul kha koinonia kha lo ni ta a chu ta tang chuanin diaconia kan ti kha lo kalta a diaconia ti hi service Rawngbawlna ti te point kan let thei thowanga diaconia ti nizana khanin ngai nom takin puwar rowan min hruaya a thu soi honna bultan na lama khan chia lo Rawngbawlna aron soi kha ka hlok pui hle in ka hria a ngai nom em maya khata khanin kan ngai thlak chu Rawngbawlna he ani na taka chuan chia lo Rawngbawlna ani thu kha aron soi ni diaconia kan ti hi service ti te poin an leta le dan sang a oma Rawngbawlna te po kan ti thei thonga ma se a thu bul thut taka chuan chia lo Rawngbawlna ni diaconia kha Rawngbawlna ani line diaconos khamia a Rawngbawl tu chu chia lo tina ani diaconos kha chia lo ania diaconos Rawngbawlna chu diaconia alo ni ta chu wangin kha apoimo a chumi ngai tuana atang chuan Thlarau Thilpek hi eng ang zongin nge kan lo be sei ti kha ngai tua taila tin chan na Pahnihna ka han rot le du chu Pathian ril ru kan zir chian don hian Isu Krista thina le thole na le anu zela Rawngbawlna ron in hong le Pathian in min tirna tam tak hi a dik a om chung hian atira Pathian in min tumpui mi sing asiama Pathian original intention akha kan vangai tu thin hi poimo maya leilung hi engtia turin nge Pathian in lo plan chu ta chun mi sing te engtia turin nge min ti enge ti tura min be sei ti kha
Pathian in ti tur min pek apiang kan ti hi Rawngbawlna chu ani mai ta ati chuan Pathian in ti tur min pek chu enge ni ta ang kan ti chuan Genesis bung ni chang so panga chuan evile adama chu eden huan en kol tur le veng turin ata a ti khani ta a chu ta chuan Pathian in secular ti le alar lo ti vel kha athen sang vel ho ni ti chian bal tur ni eden huan en kol le ven kha ani top mai leilung chunga ti tur poi mo zong zong Pathian in ti tur min ti hi Rawngbawlna vek alo ni ta ani ti kha kan chian angai ani chu ti chuan Thlarau Thilpek kan an ngai tu re reng po in zai khom na ina han chir le han engemaw han det deuh lai a chau kha Thlarau bi ke mo ti tur ni lova environment kan en kol na khovel Pathian thil siam leilunga kan mo phurna kan thil ti zong zong a ki Rawngbawlna vek ani wangin chumi ti tura Pathian Thlarawin min thuam na te po chu apoi mo ta arau ta em vek mai ni ti kha lo chiam ta ila a tho me ole kal zelila thutlung thar bi ka hianin Thlarau Thilpek hun sang sanga kan mu a rom bung som pania kan kha khati zong kha kan mu a thusil Rawngbawlna zirtir zil Thilpek ro rel mi khongai theina mangai na choi moi tai ma be se na khatiang kha ron tlar thatche watin korin thon khat bung som pania tanga som palia khan tam tak aron tlar le a FSC bung lia hian engemaw zat aron soi le a amaro chu heta hianin soinon engemaw zat a oma tin a trend hi Thilpek a thilti ang zonga soi ani line a trend hi chu amo purna adin hun mo a office ang zongte po soi ani entinan tir ko ti te zol nei ti te zirtir tu ti te khatiang zong khan a soi vet ho boka tir ko chuan thusil te ti khanin a king tel le a zirtir tu chuan zirtir khatiang khan engpo ni sela kan hriat tel tur pakhat chu keima mi mal conviction kan soyanga in pom le pom ulain pom lo le pom lo ula engma nangma ni lama chuan in thunei na kanei lawa problem po kanei lawa ka mi mal conviction a chuan thil kan zir reng reng hian thutlung hlui le thutlung thar then san le lutuk khi ke chu ka ti ve zong ani lawa ka pom zong ani lo Thlarau Thilpek po thutlung thara alis chau hi ani ti a zuk limit deuh bur a hi ka ti zong ani lem lova thutlung hluia po Pathian Thlarau hian na thok renga mi tam tak a thuama Thilpek a pe a chu chiang tak takin kan mu ani chu wangin thutlung thara a list kan mu a hi exhaustive list hei ba ka om thelo ti a zuk soi bur tura ka ngai velova in pom dan ani le ni lo chu ka shelova tin Pahnihna chuan helaya hei mun thum hi kan non tar lang ani maya heta azia chau hi Thlarau Thilpek ani mun danga Pathian Thlarawin Thilpek ape thei reng lo ti tir ko te hian an soi lo ti hrian bok tur ani Thlarau Thilpek khang hun lai khan poimo tak Pathian Thlarawin ape thina chung chu anon sai chuak ania hei ba ki chu kan thi nuwa po edi samni nulama DMB ho zinga po Pathian Thlarawin apek bel to don lo reng ti kha tir ko te hian an soi san lo ni ti kha chiang le bokta ila a tho me ole Rawngbawlna Chi Hnih kan soi le lokanga ta chuanin pakhatna chuan universal ka ti maya mi zong huwa mi zong ti tu a omani sutiang konga chuan Thilpek ka dong lo ti hi excuse atling lovani ti kan hriat angai ni Thilpek hi kan be sei tur ani a chak po kan chak tur ani a petu thu ani a engemaw tal hi chu adon po kan dong ngei lomani mi piang thar ring tu te chuan amaro chu hei chu ka Thilpek don lamani lo kan ti vek thei lo chi hi a om ve a mi zong ina kan ti tu a bik ta ka Thilpek kan dong kher lo ni poin entirnan Tawngtain Thilpek hi ka dong ve lova ke chu ka Tawngtain ve lo mayang ti ngot chi ani lo Thilpek lama Pathian Thlarau thuamna Thilpek hi ka dong ve lova chu wangin Thilpek hi chu ka ti ve lo mayang tholompo ka tho ve lo mayang helama en Thilpek ka dong lo ti chi ani lova Thilpek Rawngbawlna mi zong in kan ti tu ani chu tiang zelin thil tam tak mi zong ina kan ti tu
a omani kha universal thil a oma Pahnihna chuanin person specific kan ti vele nguta thil mimalina thilpek adon big azira ati tur omani chuero chu i thilpek khatianga kan i don lo chon i ti ve ngot thei mi lo entirnan trong hriat lo te i don lo chuanin i vati ve chiam chi kha ani lem lo ani a kan thian pa pakhat tunma a koshan pakhata om thin in ruin en koshan nge ti khain lo ring chinanga ma se in ring dik lo ang ti ha kan sei phutanga a koshan om masak na khanin thil trong hriat lo kha an da poimo maya ani kha hruai tu Rawngbawlna te kal chhozela kha tiang cherchi tak ta kha lo ni sia Rawngbawln puiten an ve thian ten an ve trong hriat lo kha adong ve bok si lova min zirtir na salutu ka te long ram nuaya te hen min hruaya akan dei dong chaka i piang thar lo niang te min tia atia anua kan ko thana ron om to nuwa asoi ne ka soi nui za thla thiam ang renga kan nui china engpo ni se trong hriat lo te hi idon lo chuan chu tia va zir chopa awati chiam chi po kha ani lutuk lo mai the chu wangin Rawngbawlna then khat chu thilpek dong bi kina anti tu chi te po om veang amaro chu mi song ina kan ti tu te po a om bokang ti kha lo chiang le ta ila kal zelang thilpek don dan sang hi a oma chu wangin kan thilpek don kan hriat thiam theinan a don dan khana kha engemochin kan ngai tu ve te po a thain ka ringa pakhatna chuanin Pathian in mihringa da sa hi amang fo thin ani ti hi shephot taila Pathian in mosia akova ai gupta sal tangte chan suak tura ako khan mosia chu a hanin enthina ti thei kha nei don reng lo kha na ria ati mi khani khana selova mi trong mo ani dan trong mang thiam lo lutuk ani zia te kha ain muliana enge mo kai hian ka ti theile engtinnge ka zuk hruai chu theang atia ma se Pathian in ikutami kha enge atia mosia chuan tiang atia Pathian in le khan handa te ti mosia chuan da a rula lo chang tamaya tlan cheta hiala ti chuan Pathian in ame khan han late atia ala atianga lo chang le ta kha liter nge ni kan tiang allegorical te kin tian han soitaila mosia khan enge mo chu akol renga ma se kha man theani ti kha ashelem lova tiang kha a hol ve satlia ringot maya ma se Pathian in tuipui sen vuak cha nan te alo mang thei dai ani ti kha kan mu chho ta zelani keima nia omsa a hi Pathian in a mang thein ani pola kha thu soi thiam orator ro pui lutuk kha alo ni reng maya Barnaba na han hruaya han train chho lai khanin a senior zok le rin na puitling zok Barnaba kha na han sin puya ma sen han zin dun zela pola thu soi thiam zia kha Barnaba chon a hu zela a mathe zela ama Barnaba kha a phena abiru zela pola zok zel kha a vor langta a tiang chuanin alangsar zok a chamta zelani chu tiang chu alo ni a pola a khan thilpek lo om sa reng kha alo oma chu Pathian Thlarauin azuk mang mai ni tin adang le a chuanin om sa mi alo Pathianin a thuam atirna zira a thuam chopna kha a om ta a sola chu panaran ve mai minaran ve mai ne apa sa bengtung bo a zongaram hoya wak maya ni masala Pathianin Samuela tira Samuelan hriak a han thi chuan sola chu midang dai al midang lam dai alo ni ta a thinlung dang lam dai alo putabok ani ti te kha kan han hria a zol nei ho zinga te khanin a prophesy ve a thuan soi bual na te khan thu kha soi ve ta buala mian nuya za in me lon tilut tuka fiam thu tho nan an mim common lutuk kha ron ta sola po chu zol nei ho zinga tel ve ta lo mo an tia in fiam nan te an mang hialani chu tiang kho pa ati mi lo anga min an lo mu akha Pathian Thlarauin aron petlat mai ni tin pathum na chuan ko na donda na zir hianin thilpek kan dona hi a hriat ve bok ani amosa chu amazia ten an han suat chal khanin asoi chu
zol nei kani lova zol nei fa pa po kani heklo ran rual en kol tu le hei pui thing en kol tu mai kani chu ti chuan beram rual te ka en kol na tangin lalpan min ko tlat min ko miau sia ka soi ve top mai ni thu soi thiam mi le professional preacher kani lova professional prophet po kani heklo atia khang hun lai kanin zol nei ni tur kha chu training thui tak uncle thin ka zol nei fa pa te ti kan mu thin ho kha zol nei pui tling zui tu an disciple ho kha school of prophet a Zirlai te an ni a zol nei ni tur renga in train chho in duang chho te an ni amosai ro chu tiang ani mia lova farmer fa pa mai ani a ran rual en kol tu le thei pui thing en kol tu mai ni ma selal pan fakalla judai rama thuwa soiro atia a soi top mai ni a trulang zelin pathian in ron thuam maya tin petera po pathianin vana tangin thil arot thlap tha ram nung chitin reng a juda hovinan 10 em thiang lo chitin reng kha tal lai ro tin oin thuron pe a petera ju thiang lo le bol lo re reng ka khoi ngai lo tin a tangani ma se pathianin ke in thiang lim ka ti su nangin thiang lim lo ti su ti in aron srila kha khan a en tir chu zen tel te zinga chan chin thril turin pathianin a thuam na alo nei ti te tin pola po chu tiang bukin ko san ti du da tu dai ani ma se zen tel te le tiang khan chan chin tha ti eng tura pathian bel ruat kha alo ni dai ani tiang chuan pathianin min ko na zir hian ni china khanin dr rozami sharing a po kan mukha ngol veite zinga tal thang le chu tianga hum sual dai te nun zuk experience atanga khatiang zonga ani om hlia a khatiang bi hring po ka an ni mia lova an seilen na le an om da ni ma sela lalpan khang mi te chan suak tur khat akko miau sia anin me lo tak Rawngbawlna khan nakina kan la soi thui zelanga kan thilpek don tam tak chu kan tui zong atang te point kan te fo thin mai thei ma se kan tui zong kha ani vek kherlo te ya a then chu mit tui ne na kan ti ngai te po kha lo om ve the tiang khan roza mi te nu Rawngbawlna sharing kan ngai thlaka te po ti khan pathian na aron thok tlat mai ni ti chuanin palina chon a petu chu Thlarau thiang limani a wangin Thlarau thiang lim alo thlen rualin thilpek alo thleng bok alo thleng thin ani ti po in soila kan soi sual la hei Timothea thon ni bung kha chang ruga chuan ka kut nga awanga Thlarau I chung alo thleng tin polan a soya conversion a hian thuam na alo thleng ve bok thin ani ti kha lo chiang bok tai la a top lam kan nai chho mayanga Thlarau Thilpek chu engtinnge I hriat kha tak kha voina kan thu puya kha ani ta a ni china kan soi to ang khanin chirkop kan an soka atopa a result chiang lutuk lo chuak mai turanga in ko muna formula chiang le kha tiang kha ka pethiam don mi lo cheu ni ti kha kan soi non le du a pakhatna ka soi du chu Thlarau Thilpek chu engtinnge I hriatang I Thlarau Thilpek don chu engtinnge I hriatang ti hi a chan na a chun I hremayang ti hi ani top mai ni hin nui zamai thea Thlarau Thilpek then khat chu a zong ka ti lo heta hian a then khat ti chu I don chuan I hre hrim ringotang a hriat lo thei lo I hriat lo chuan I dong lo ni mai en tirnan tong hriat lo bok khalo soi le tai la tong hriat lo kha ti ngial I han tum po I ti thei tlat lo chuan I dong lo ti na ni mai ti chiam a ti lui tra tum po ngai chuang lo chu tiang zelin thil dang po omang ti chuan Thlarau Thilpek then khat hi chu zuk dapa katong em dong lo em tia in zir in chut po ngai lo wa hriat lo thei lo chi hi oma chu I hremayang tia khan a omani Pahnihna chuanin Bible Thlarau Thilpek sang tele an na thok te zirla nangma kha in enlet wang la ti chuan hriat thei tam tak I nei don ani en tirnan Bible Thlarau Thilpek sang a soi te kha han chiar la nangma a ron ring riu te omem tlana riu te omem nangma a
thuron soile ron khor riau che omem ti te Zirlai tin chu mai ba ka inun kha han en let wang la khoi ti zong in nge inun kha kal na deu bi ka isriat ti te en tirnan mishing ming mal te po han soi tai la kan soi kim lo te kha in omanga khongai takin min lo ngai thiam ula tran pui ngai an om na muna tu te nge thleng ma sa thi Delhi a hian hey som pui te punga fa ka te ho te chu soi lo leng an ni a tin hey Dr. Rozami te nu pa buk te tin ma se ni te nu pa te ang te mi dang kan zuk soi sen lo te po kan lo khongai takin min lo ngai thiam ula hanin en let wang ula Zirlai a chun dam lo an oma dam do inan oma postmortem ngai an oma chu tiang khatiang an oma khalama khan kalau thleng ve te uzung tlat mai helama hian Thlarau Thilpek ka dong ve chu ani phutang khatiang khanin zuk hriat theidan kha omani tran pui thei na Thilpek mi tran pui ngai an oma hriat vele a om mai thei lo mi hring kha a om thei ani chu tiang chan thil danga po a omang inun kaldana changle Bible Thlarau Thilpek le an tho sang izir na chang khan nang ma Thilpek langsar kha aron om thin ani tin pakhat le chuanin mi tangin min mu sak dai hi om the ni ma ni kanin hriat lo po a mi dangin an lo hriat tlat hi oma om ang lo kan ti de min expect tlat a om the ni thiam lo don lu tu ke mo kan ti lai po min be sei tlat na ang chi te om the ya an soi thina Billy Graham hi a college kal lai chuanin Mr. Preacher ti nan kova a ho em thina an tia kan Google ka mu fu mai lo han verify de ka tuma tak ani le ni lo ma se ka mu fu mai lo an soi ro chu ka chef fo ani amma in thusil mi ani ti a in siat ma dai khan mi chuan khati zong khan an lo mu ni ten an soi thina ni chu khatiang khanin keima ni a po hian kan in siat lo mi dangin min lo mu sak a om the wangin Rawngbawlna min ko dan le committee min ruat dan te Rawngbawlna puiten min be sei dan te tin amamo tu ten min lo be sei dan te atang hian Pathian Thlarauin keimani adda a hi kan zuk man chua ngai a om ve thin bok ani wadli da chuanin ko na I don atangin I hre thei bok ani ni china han ko na chung chang kha kan soi to a mo sia chuanin mi trong mang thiam lo a heb rai trong a chuan mui rit lei muang ti ania khatiang mi kha ani ti a in ria a chu wang chuanin Israel te hruai chuak tur khan leadership quality kha anei lo top khan in ria ma se Pathian in a ko tlata Pathian in a mu sak lam chu a trong mang thiam na lam le thiam lo na lam kha chu ani lo ai o thu soi tu kha arona ruat sak maya Pathian in a mu sak lam chu mizai dam lot lak ani ziate tin achipuite amngai em zia te kha alo muwa kha khalaya leader ni tura quality poimo lutuk kha alo ni so kani ti te anakin zela peichuanin anni iti boral ai chun nun na buwa ka ping zia khalo thai chemai ro ti khopin Israel mi puite tan ha a interal thak ani khatiang mi kha alo ni na kha Pathian in a mutlata ko na adona tang khan mo sia chuan leader tu chi ani ti kha a in bu chua chop kha anga yani chu tiang zelin kan ti le tur poimo em chu trong tra in Pathian kan ron thin tur ani lalpa eng hinge keima hian I Rawngbawlna Atana I man ruwa I Thilpek Thlarau Thilpek min pek ve ka man tangkai tu min shiro Atan tangkai ve ka tu ani tia sincere taka kan trong trai thin chuan Pathianin kan ti tur Thilpek kan dona zira min man na tur lam hi chu aron ti chiang tel dona ni ti kha ringam bok ta ila tin parukna chuan Thilpek hi man dan azira pung zel ani hi hriat bok tur ni Thilpek chu om nge ya ma se man lowa om mai chuan alang sar vut thelo chu wangin mang zella iti the piang ka ti zella ti chuan I Thilpek don chu alo lang fia tel don ani tin pasarina chuan
asan pa taka thilpek idon kha isriat lem lo poin I Mizo na ti tur oma piang kha ti zel han tumla ta chuanin I mu chua tur chu thil ti tur piang ti zel I tumpo khan ti thei mi alo I nei don ani chu tiang ho chu I dong lo ti kha chiang mai dona I ti thei piang I ti zel atang khan I thilpek don chu alo lang zel don ani a pariat na ka soi du chu hruai tu te mo phur ve thung member te thilpek don hai chua le man konga hruai tu te mo phur na asang em ani ti ma ni level thiwa hruai tu mo phur na chel te biala te DMTE DMHE Inkhawm te tin DME huap te poin kan mo phur hi kan member te thilpek don hai chua pui konga te man tangkai konga te hian hruai tu ten mo phur na sang tak kan nei ani kha a fiah lo leang ti karinga voina kan Thuzir hi soi to ang bok khanin amaro chu soi ho na lama te soi bel tu kha lo hual tel ta ila a thain karinga ti chuanin ti khan kan du tok don nai mayanga atlang kum na aka soi du chu Thlarau Thilpek kan soi hi Rawngbawlna ani ti kha hrenon leila engkim kan ti apiang hi Pathian ro puina tur cha ni zel sela Pathian ina thu kan zir ho kan ngai thla kho te kan zatan ma som ro se soi ho na lama kan kal do na nga YouTube lama tang khanin soi ho na lo tel ve kha a trem chang lutuk lo theya chu wangin YouTube lam kha chu kan han top san ri phut mai nga YouTube lama min lo zom tu ten khumai takin min lo thi la